zanina chuan martial God Asura kanan chunzom lenga episode masa khan jengu sanga na takai hliam thu kan thlir ho towa chu Fenga te chu lo let le to in jengu sanga chuan chan hima zilingi pu ji zuan iana khan an in jeng empire lama thla ho in a beitu kha tunge na kha chuak theilo ani jengu sanga beitu kha tu po ni se minamai ani don lo wangin chu Fenga chuan a chak theng bera a cultivation apatuma khuini puina mangin reilo te ya Asura X manga in cultivate po chu a zawh fel theya a spiritual power po a chak pha hle ni in cultivate lot ling thei ma se khuni chun la hlim lu tuk lo thurin a lo ti ya mon ki ti mon chan chuak tur le su mai le su rawi chan chuak tur chuan chu Fenga chu blue robe spiritual master ani photangai thu soin blue robe kai thei tur chuan a spiritual power chau ni lo a cultivation level pa ngai po ati san te langai thu soya mi pa ngai chuan blue robe kai thei tur chuan heavenly realm man kai photangai ya ma se chu Fenga chuan 9 color divine lightning chakna ne wangin perform realm level 8 ta blue robe spiritual master chu a kai thei tur thu a seibu chuti lai chuan demon tlanga elder kalve murong ia le ziye ate an ron kalve ya chu Fenga Asura demon action ai bi khala pom theilowin chu sakan la ron tumani chu Fenga Inbei man trap tia spiritual alliance polami gauzi kia le anauten ron thleng ve ya chu Fenga chu ron tranin akma an loading ani hun kal to lo lang le ya ziye na chuan chu Fenga tha adu thu lo soin Asura action ai bi ka wang chuan alungoi theilowa murong ia zok chuan chu Fenga le demon lalte kha anin thurwala ni hialarin thu soin elders dangte ho chu an thanga an ok anirin thu soya ma se chu Fenga chu jeng empire ten an thlop lata wangin an tan chet la ka boi thlak thu soibu chuti lai chuan ian yang tiana kha ron kalve ya an ngai dan chu thumun che thu ron soin buina le harsan na an to zongzong chu jeng empire te wangani thu ron soya asek po achan pha thu soibu ma se murong ia te chuan athu sei chon lo oi vek big lowa jeng empire te chuan sek le klan buina in nam noi velo tura anin tiam thuan soeni ma se yen yang tiana chuan kinglong sekta le spiritual alliance pol te chu jeng empire chilhorin no man ni thu soya asek te po jeng empire puina hnuaya chu Fenga na ti chen vek thu soin jeng empire te chuan pol chak dewemo thilti thei deu an ronom ve hrim an du lo thu soya ti chuan an region chu an thu hnuaya an da rang thei don ani chu mai ba kan lalfa pa jengu sanga pon ani na thupin mountain of 10,000 demon apo khana ron kalve thu soya thiltam taka sei hnu chuan yen yang tina chuan murong ia le ji yen a chuan riru siam fel turin atia engma ti lowa anom rang chuan murong ia te pol sword god valley le ji yen a te klan po chuan an tor vengai tur thu soya lingyun sekte ang chein jeng empire te chuan an la tha vek tur thu soibu yen yang tina chuan istra series zona g empire te thopui ve tura som bokin g empire te chuan empire dang pali te chu an thu hnuaya da vek duna an nei len hle thu soibu g yen a chuan a som na chu lo pom hala ma se murong ia chuan a la ring hlel dewani g yen a chuan tuna tanga reilo te ya kinglong sekami Langtian-a ia le murong ia fapa chu anin bei tur thu soya chu Fenga le Langtian-a ia anin thurwal pot chuan a fapa chu an tha sak thei thu soin murong ia po chuan an som na chu pom ve ta ni hun pa ngai lo lang le in khinlia khan an buina chu ron thela chu Fenga chu ron tong chuakin Asura demon x chu an duani chuan mystical pills million khata an le yangai thu soya chu Fenga chuan chir to ti hlema se Asura demon x an nei theina turani chuan murong ia le jian a chuan a thu sei chuan pom ta ma se chu ting anga tam mystical pills nei thei tur chuan kuna du gai deu dona wangin atuka anom na ge sausa ko ti ta lo ngak turin chu Fenga chuan ti ta ni atuk zinga chun mau huna
murong ia fapa murong iwale khinglong sekami Langtian-a chuan lo Inbei meka murong iwa chuan Langtian-a hne chu lo chak hle thin ani mase Langtian-a chuan heavenly martial realm level 2 kai to bi ka wangin murong iwa be chu lo gol sam hle ya ahnuloka murong iwa chu atlom ta mase Langtian-a chuan thakher chu du lowin angu nam chau chu lak saka akaltir le ta ni mase murong iwa a junior tom nalama kirle mek lai chuan yen tian a kha Langtian-a le ma lo in siamin murong iwa chu thata khinglong sector le Surgod Valley te in kara in hmel magna tu adu wangani chuti lai chuan gel sausa koti ta chuan chu Fenga le murong ia te chu an lo in hutowa indoor na an nei ma chuan anom na hmun chu beger hmangin an veng ma savek photani hunkal to lo lang lein chu Fenga chuan spiritual alliance a thian pakhat hne na formation ti chen na talisman na lo dila a thian pa chuan power enhancing pills hi petel bokin chu pills chuan relo te chunga tan an power ti chak vak theya murong ia ten mystical pills an peche tia chu Fenga chuan Asura demon exua vom chuak nga la a talisman mang chuan beger chu ti chein chu hmuna tang chuan tlan bo tumani chu hmuna chuan liu jesu na po kha lo om vein chu Fenga chu huat ema wangin a rukin a lo be veya masa chu Fenga chuan a Asura demon ex kha a hanman le mana pills manga apowa ti chak vak to wangin Asura shadow demon technique mangin an fai chuan a hne ta vekani chu Fenga chu him takin tlan chuak theima se apil sei khana ron thing let trana achakna chu ma aina tlan hiam khetani chu ti lai tak chuan elder pakhat sin panga mountain of 10,000 demon akal ve thokhan chu Fenga chu lo chang reng towa tuna din huna chu Fenga chuan sin panga chu hne ngai na lo wangin tlan bo sana tuma ma seng ti kong mai na tlan bo san theidon lo te khria ta wangin chu Fenga chuan khuni puina dila demon tlanga elder stay an ta na formation angkha siampui turina tia a formation diktak chu siam theidon lo ma se sin panga chu buman tum don ani sin panga chuan an formation siam chu ataka ni alo ring lo sa a masa chu Fenga chuan technique siam chu a black turtle seal technique nen khan cho polin sin panga chu chuak mai thei ta lowa chu formation chu ataka ni rin na nei phain chu Fenga te chuan tlan chena hun an nei pha ta ni atnu reilu tuk lowa zilingi pu khan chu Fenga chu ron hu vele hlola formation a siam dana le sin panga abum dana khan ron fakin finga ti hleya jengu sanga po anin lama him taka hroi thlen thu soin atunu zilingin alo cha tawngin chu Fenga hnuwa chuan omna hmun hre theina tur talisman pakhat hi bela chuti lai chuan zilingi chu lo in cultivate mekin chu Fengan technique a ken tak illusion technique mangkhan zilingi chuan heavenly realm a kai ve theita a sin ron in thakin jengu sanga po kha ron har chuak ve chia mountain of 10,000 demon a be to dan le thilthan dan chu apa jeng khi sa chu hrilin apa chuan ron be tu chu empire ratanga spy lo kalani ngei arin thualo soi ve bu masa jengu sanga chuan makati deu thualo soya ami be pa chu guest house lammi le empire lammi an lo thu soin achan chu guest house mi ta kha chuan pam technique an mangdeu bera ama ron be tupa kha chuan feya man wangani chuti lai chuan chu Fenga po kha lo cultivate vele meka
Mystic Pearls million khat lai mang ma se profound realm level 8 chu kai thei chuang lowa chu chuan chu Fenga chu ati hnualin Blue Robe Spiritual Master chu ani thei har hle donin a hria sumei le surawi chan himnan hun tama nei to lo wangin amangang tran hle ni chuti lai chuan zilingi kha aron kalve thuta mase zilingi mi zia chu adan ema wangin chu Fenga chuan a bula mei chia chu zilingi ani lo rin na nei tana zona pakhat zotin a chana tang chuna rin helna chu adik nge ani ti kha thiam ta ni abum tumna khriat chu wangin zilingi lem chuan thinrum takina be nga la chu Fenga chu thange ya tumani chu Fenga chuan a be pui chu heavenly martial gal makai to ti kha thein atan po hne har don hleya jengu sanga kha ron lang ve lein ron be tu technique man zong zong kha ngai tu chianga a be na kha technique jang khai le lawm tak tak si ani boka wangin guest house lammi po ani lo tia chiang towa chu Fenga chuan ang tin mo chai buaya ain rin lo na lama tanga be thuta tuma Masya plan ang chuan thil kal thei lowin a fei mang chuan adang bet char char to ni chu Fenga tlan chiat pareng lai chuan zilingi diktak zo ka ron thleng ve hlola chu Fenga chuan a hoi tiger technique kha man na hun nei thei phain Asura demon x mang khana be chun som ngal boka adin hun se zo ka tang to te khriata wang le zilingi diktak zo ka ronin lan ta ka wangin anmi be pa chuan sum thei to lowa blood demon killing technique kha ron mangin blood spear attack mangin chu Fenga chu be ngal buk an siam danglam na po hli vekin yang tian a kha lo ni rengani usaka pon ron be tu kha technique mana tangin yang tian ani ti lo ka chuak towa yang tian a chuan chu Fenga chu a tha ngai tur thu soin lingyun sekte ti chiat kha a chakna in tran na ani thu soin ziling po chuna thei topin a lo be buai ve ya chu Fenga chu hunram chang siam saka tumani mase blood demon killing technique ka mana wang khan yang tian a chu chak to hle ya an pani pon an dang zo lo ani zilingi chuna technique nei thar kha man lo chuan chak theina chan san nei lo te khriata wangin engtine mo lo chai bui turin chu Fenga chu ti ya ti chuna illusion technique man na huna nei thei don ani chu Fenga po chuan hun le huna yang tian a chu lo be chil ve nga la yang tian a chu illusion khovela tawngin a sek member te chu ran thina khan yang tian a chuan lo mo pu veka ma se yang tian a chu nga tan ma lo ngai loin chu ngan thina te chu khovel puma thun huaya da theina na a kailon poi mo ta ka ni thu soin G Empire te po athun huaya ala da vek tur thua soya chu vele G Empire ancestor kha ron lang velein a phat san na wang chu na lom lo hle thu yang tian a chu ron hrila chuti lai chuan khovel pa nga ya chu Fenga khan yang tian a chu lo vit ta thuta ni a chak lo na chu la pom du chuang loin yang tian a chu na chakna zong zong a som kho ma
Blood Demon Spear technique mangin chu Fenga chu ava bei le ni chu Fenga po chuan Asura Demon X technique lo mang ve le in Langtian-a be na chu lo danga thadzui ngalin episode 15 chu top ta ni